เอาเลยจิบอยู่เลยตุนจุมาชวนอีวกจุงจางกันเชียดเวตานัดชาวกเตกันวุลเวเซียวกจุงจางเทเลมาซองกันเชียดเวตานัดชากันรถไซดอนนี่topik kan lu ma in hemi video tobla ma hian ka video ma sa insurance chungchang update karon nei bok dona chuwang chuan video hi to planin min lo en sak don nia ole vok chungchang thlur bing na point som panga sayang o pakhat na chuan vok hian thanan nei lo vok hian thanan nei lo wangin an mani in ti dainan tui ho ka te anin chia dai thina ni tin Mizoram chuan ron vok vuldan tlang pui hi a ina khung top ang chi a chhuwa ni lo ani tlang pui a chuwang chuan kholum lutuk chun ni sal tuka te hian han buali ne mo tuite han ti hu thini la khang kha na satakin puya a chan chu thanan nei lo wang nan than hi chuak ve lo at kholum lutuk le uap lutuka hian nanna an kaina chance an kai theina chance sang ve viau thina ni point number 2 chuan vok hi mishing ran vul fing berte jinga chhiar tel ni ve tlat an finna level hi no pangkum thum mi nen te khinani fo ni chuan point number 3 han kai leng hal zungzung ilal vok hi ran lian thau chian nia lian viawe ti lo chuan darkar khata kilometer som pasari lai jakin an tlan thayani chuan number 4 palina chuan vok in biak po na ber chu an taksa ti chet dan te an hnar le luvel an ti chet dan baka an nguk rik dan te atangin anin pepop ve thina ni entinan an hnar han luan hubu mo anan bung ngau teng ti hian anin salute ve nia anin chibai ve ti na ni tiang chuan an chet dan kal phunga tangkhan an biak dan kha an communication kan ti don ni khatin biak po na ber ani ve ni chu chuan pangana chuan vok rim hriat na hi mihring te rim hriat na in a let sang ni la in chak bok ani a chak rem hle mai an hnar lian boka chuan number 6 parukna chuan vok hian an chom na lai an hret chat theya tin an kal to na hmun le an ho kong an bai hat thlap bok ani kal zung ngo pasarina chuan vok hian mihring min hresang theya chu mai baka vok dang hriat san na po an nei ni tin pariatna point number pariatna chuan vok puin hute pek line na no te azai sak thi nan ti thlat eng tin tak za yang mo chuan pakuna chuan vok no te piang hlim hian apui o milin tlan an zir thin an ti om zia chu apui o kha an zuya khabi apui o om na lam kha tlan zirnan mangan pan thin ani chu tin kar ni chungin an hming an hre thei thlap bok ani chuan point number som na vok dam hun chung hetia kan ran vul vok hi kum som panga tanga kum som ni inkar a upan ni thlengin an dam thei ani chuan som pakhat na vok nau pai hun chung hi ni za som pani atanga ni za som ni inkar ani tlang pui point number som pani na vok nu ti mai ang vok nu hi thlathum atanga thlasom pani inkar an hur tan tlang puya hei hi vok hrisel dana zirin an hurma in an hur tlai ve deuh thin ni chumit kar thlathum le thlasom pani inkar chu ni tlang pui ni chu chuan point number som pathum na an mit hian degree zathum som bial chungan mu thei tlat
vok hi an mu zaw ang reng hle mai chuan som palina chuan vok puin no an nei don in buan siam ve thin ani amar chu hemi hi chuan enge vok a chua enge atlat tir thin te ho chuan an hrevek anga tianga chuan an siam thin amar chu atlang puin kan vok vul ho hi ina hung chunga kan khung vek thina chu wang thron san pain bu siam turan nei la mar chu I vok ni na chuan kha bun siam ve thin tlat nei chu chuan point number to berna som paka na vok mut mamo hun chung ni khata dar kar riat don mudan mamo ve ni mihringang thavin mihring nen danglam na em om san lo ni chu khang kha I vok chungchang bika I enge tlang lon riat ve ta na tha hote alang si vok vul mi han ni ta ga chuan vok chungchang tlur ping na point som panga te an lo share riat ve tan karon share ve cheu ni tam tak te chu kan hriat sa deuh vek te po kan hriat sa te po tam em ang amaro chu la hre ve lo le enge lo chik na chang hre lo tan po hriat ve ta na tha ve hrim ani chu vok hi khovel pum huap po mihring te ran vul poimo le vul na sat ber te zinga mi ania chu wang chuan mihring ran vul zinga chuan mun poimo tak alua ve ni tam takin kan buai pui luai bok ani hi ole video tir lama ka soyang deuh khan insurance chungchang mania ka video masami kha tlem karon update anga insurance fee kha vok pakhata zani somkwa pahni aniang ti kha sarkar thu chuan I wang khan kha karon update khani amar chu insurance ka han tia kan in update I GST tax kha insurance lamatang khan pek GST tax kha choyanga itak lo awangin vok pakhata insurance ti na man kha cheng zani somkwa pahni ni loin cheng zani somli pariat ain ama kan soya khana claim te so kan I chu ai athalam zo kan I chu tin some insured tia I insurance kan tia lo thi pala enge ban doina kan lo to palpo khan I cheng sing hi sanglin loin maximum kha sing maximum kha cheng sing hi sangli ni lovin cheng sing thum voklen khleng claim theine tam theng berin amara chu khami kha voklen dana zirte vok an boral pala len dan le azirten adanglam ve theina claimin claim theini chu tam bera kan claim thei cheng sing thum ani chu ni ta chuan insurance hun chung kha kum khat adai ni kum khat nuwa renew le turang ani chu ole du tok to mai nga video min lo en sak awangin lomom hle maya min lo thlir sak zelula min lo like sakin min lo subscribe sak ve zel donia eng poni se vokul nuam